Nu leh pa leh thalaite kan hlim viau lai hian kan fate an him em? Chhungkaw hmalam hun himna hi tuna i fate him leh him loah thui tak a innghat a ni. Naupangte hi kan venhim a tha, chutiang chiah chuan anmahni invenghim tura zirtir hi kan tih mak mawh a ni. Thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Tun tumah hian naupang pual hun kan lo hmang leh dawn a, Personal Safety Education Programme, PSEP, tih a ni a, hei hi naupangte taksa venhimna kawnga zirtirna pek a ni a. Hemi hi last episode a tawpna ber tur a ni a, chu chu Five Safety Rules kan ti a, naupang ten an taksa an venhim theih dan tur kawng hrang hrang panga inzirtirna a ni. Thlirtute kan programme naupang pual Personal Safety Education Programme hi a bul atanga a tawp thlenga min thlir sak vek turin kan sawm a che u. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus is the winner man, winner man all the time. Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Woo! Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man all the time. Satan is the loser man, the loser man, the loser man. Satan is the loser man, loser man all the time. Loser man, loser man, loser man, loser man, loser man, loser man, loser man. Woo! Loser man, loser man, loser man, loser man, loser man all the time. I am on the winner's side, the winner's side, the winner's side. I am on the winner's side, winner's side all the time. Winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side. Woo! Winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side all the time. Awle naupang pual hun kan lo thleng leh ta a, hun hmasa lama kan lo sawi tawh Personal Safety Education Programme, PSEP, kha a tawp lampang step tawp ber na ang kan lo thleng leh ta a. Thlirtute min lo hlut sak a, min lo thlir leh thap turin kan han sawm hmasa leh chu a ni. Awle vuin nia tun huna kan zir tur chu Safety and Guidelines and Rules a ni. Kan taksa venhimna kawnga kan tih ngei ngei tur leh kan hriat tur te a nih chu. Kan hre thei em? Kan taksa kan venhimna kawnga kan zawm ngei ngei tur, kan tih ngei ngei tur a ni. Rule number one kan sawi ang. Rule number one ah chuan say no a ni. Say no tih awmzia kan hria em? Enge ni say no chu ni ang? Ai, sawi rawh a. Aw. Ai, ka duh lo tih tur a ni. Aw, say no a nih chuan ai, ka duh lo tih tur a ni. Chu chu hmasa ah khan kan sawi tawh a, a hmasa ah khanin i good touch leh bad touch la hre zawng ban phar lawk tih ang. A tha, in kut i dah thla rul e. A nih leh feelings awmzia kan hria tiraw? Feelings ah chuan i sad feelings te tiraw, angry te, scared te kan hre vek a ni. Khami feelings atang khan good touch leh bad touch kan thliar thiam ta chiah ta a ni tiraw? Khawih him leh him lo kan lo thliar thiam ta a ni. Feelings kan nei tawh a, kan hre tawh a, kan hrethiam tawh a, chuanin khawih him leh him lo bad touch leh good touch kan hre tawh a, chutah chuan chumi a zir chuanin kan feelings a zirin Say no kha kan hmang dawn nih chu ai ka duh lo tih kha kan hrethiam em? Hrethiam. Chuanin a nih leh zawhna kan zawt lawk teh cheu anga umm a hmasa pawh khan an zawt tawh cheu a in la hre reng nge hre reng lo. Ih a nu thianpa kha a awm a. A fel lutuk a, chocolate te min hawn fo a ni, eitur te wai wai te min hawn fo a, a hma kha chuan min pawm a, ka biangah te min chuk a, ka hlau miah lo a ni. A fel lutuk, engmah feelings engmah ka nei lo a ni, tiraw ka happy lutuk. Mahsela nimin kha chuanin chocolate min hawn khan Ka biangah khan chuk min tum a, mahsela feelings eng emawni kha ka nei ta a ni. Ka thinlung khanin eng emawni hlauh rukna riau, nuam lo tih rukna riau kha ka lo nei ta a ni. Chutah chuan eng nge ka sawi tur le? Aw, no kha a ni ta a ni, say no kha. Ai, ka duh lo, kan ti mai ang, kan ti tur a ni. Ka thinlunga, ka rilru a, a awm feelings ka nei a kha ka sawi chhuak tur a ni. Ka duh lo chung chung kha chu min chuk lui thei lo va, a kut puiin min khawih lui thei lo a ni. Tiraw, feelings kha kan thliar hrang thiam vek tawh. Tiraw, a nih leh chutiang ang chu tawng tawh kan awm em? Hlau chung chunga min ti lui tlat a, min pawt lui tlat a, say no kha ka practice ngam si lo a, ai ka duh lo kha ka ti ngam si lo a, ka ka hlau chung chungin ka biangah min chuk lui a, khatiang kha tawng tawh nei tawh kan awm em? Awm lo, a tha lutuk. Mahse la nakinah khanin in lo nei thei ni khatiang ka. A nu thianpa kha a fel lutuk a, min duat thei lutuk bawk sia. Mahse khami tum khan ka hlau tlat bawk sia. Hlau chung chung khan ka inchuk luih tir tur a ni lo va, ka inpawm luih tir tur a ni lo a ni. Ka feelings a zir khan ka awm tur a nih chu. Kan hrethiam em? A nih leh nakinah chutiang chu lo thleng leh ta sela engtin nge in tih ang? Ka duh lo. A tha lutuk kha tiang tur kha a ni. A ni leh zawh duh min nem chutah chuan zawhna a awm em? Awm lo. Eng va han fel em a chhan chu awm lohna chhan chu heta tang khan in hrethiam tawh em em a ni nangni chu. Chuvang chuan naupang tuna TV a min lo thlir tu te pawn an hrethiam ve dawn a ni. Chu chu kan thian te, kan school a mi te la hre ve lo te pawh kha kan hrilh ve dawn nih chu maw? Kan feelings a zir a, ih kan response dan tur, kan hrilh dan tur, kan chhan let dan tur te kha kan thian te la hre lo te kha kan inhrilh dar ang aw. Chuanin rule number two, rule number two ah chuan do not keep a secret a ni. A awmzia kan hrethiam ang em? Enge ni le? A dik chiah, thuruk nei suh, thuzep nei suh, thuruk neih loh tur a ni. Chutih lai chuan mi tu pawhin keimah pawn thuruk ka nei thei a ni, nangni pawn in nei thei theuh. I entir nana kan thuruk kha Tabi thuruk leh ka thuruk kha in ang thei miah lo. I Stephen-a thuruk leh Hlimpuia thuruk pawhin ang thei lo. Tiraw, Hlutei thuruk leh Marei thuruk pawhin ang thei lo. Kan zirlaiah lehkha kan zirna kawngah te ka thiam miah lo kha a nu hnenah thiam ang pawn ka lo lang thei. Tiraw, chuanin ka lo dam lo reng a, dam ang pawn ka lang thei. Amaherawh chu thuruk him leh him lo kha a awm leh ta a nih chu chutah chuan thuruk Him lo kha a awm a, thuruk him a awm a ni. Chu kan thuruk na china kan sawi tawh ang khan say no te kan lo sawi tawh ta a ni. Example kan pe leh ang. Hlimpuia lo tawlh phei deuh teh. Hlimpuia lo tawlh phei ta. Hlimpuia hi keimah min lo hre lo ta a ni. Hlimpuia a biangah ti vel te hian ka khawih vel ta. Nuam lo a ti lutuk ta a ni. Heti ti hian ten ka tia maw? Nuam lo a ti lutuk a thinlung khan a sawi ngam lo ta a ni a nu leh pa hnenah khan. Chuanin a tuk leh ah pawh khan ka khawih dan ngai tho khan ka khawih vel a tia hreawm ti deuh khan ti khan a awm ve reng a ni mah pawh kha hreawm ti deuhin a awm reng. Mahsela a sawi chhuak ngam miah lo a ni. Tiraw a sawi chhuak ngam miah lo a nu leh pa bulah khan. Kha kha thuruk him lo a ni ta nih chu. Thenkhat chuan a khawih ringawt a, enge a him lohna engtin mah a ti chhe chuang lo a tih kha a ni lo a ni. Nakin zelah khan enge thleng thei, a thleng chhunzawm zel ang em? Chu ai nasa chuan a thleng chhunzawm zel ang em? Khami thleng khanin ka thinlung, ka thluak, ka mental kha eng angin nge a nghawng a neih tih kha a hriat miah lo a ni. Chuvang chuan. thuruk him leh him lo feelings kan hria a, bad touch leh good touch kan thliar thiam vek tawh avangin thuruk him leh him lo pawh kha feelings kan neih tawh tlat avangin kan thliar thiam thei tawh dawn a nih chu. Kan hrethiam em? Chuvang chuan khawi hmunah pawh school ah a ni emaw, a pa thianpa a ni emaw, a patea, a nutei a ni emaw, a pitei, a putea a ni emaw, keimahni him lo anga kan inngaih tlat chuan keimah kan chhungte kan rin ber min hmangaihtu a kan hriat kha kan hrilh ngei ngei tur a ni. Hrilh loa kan thinlunga kan up bet tlat chuan keimahni tan kan lehkha zir zelna kawngah thiam theih lohna te, rilru chak lohna te maw kan nih tur ang kha kan ni phak thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin kan thuruk eng pawh thuruk him leh him lo kan thliar thiam tawh avangin kan chhungte kan mi rin ber kha kan hrilh ngei ngei tur a nih chu. Kan hrethiam em? Zawhna a awm em? Awm lo. A nih leh thuruk kan nei a, a lo him lo a nih chuan tunge kan hrilh tur? Kan chhungte kan hrilh tur a ni. Entir nana ka chhungte ah khanin ka nu leh pa emaw ih entir nana nu leh pa ka lo nei lo thut ve thei a, pa ka lo nei lo thei a, nu pawh ka lo nei lo thei, u leh nau pawh ka lo nei lo thei. Min enkawltu keimah min chawm a, min enkawltu a kan rin ber kha kan hrilh tur a ni. Entir nana kan chhungte kha tumah kan lo ring lo thei kan rilru tak khan. Kan miss erawh kha chu ka lo ring em em thei, kan sir erawh kha chu ka lo ring em em zawk mai thei. Chu chu kan thinlunga kan rin bera kha kan zirtirtu emaw, kan nu leh pa emaw, kan u te emaw kan rin bera kha kan hrilh ngei ngei tur a nih chu. Tiraw, a ni leh thuruk neih tum lo zawng ban phar lawk ang. A nih leh kan aw hlu tei tawk e, a nih leh kan chungah eng pawh lo thleng se la, kan duh lo zawng deuh a kan thian ten kan chhung ten min lo tih khan engtia sawi tur nge kha? Ai ka duh lo. A dik chiah, ai ka duh lo kha tih tur a ni. Zak zak kan zah lutuk avanga hreawm ti taka awm reng kha a tha lo a ni. Kan rilru kan feelings a zirin Huai takin, Aih, ka duh lo, ka lo kal dawn lo, min ti suh, min khawih suh, ka duh lo kha kan practice dawn ni kan ti ang tiraw? A nih leh, tunah ve khat chiah, Aih, ka duh lo kha i ring let lawlin han sawi lawk teh ang. Aih, ka duh lo. A tha lutuk. A nih leh, thuruk neih loh tur tih kha han sawi leh lawk teh ang. Thuruk neih loh tur. Kha kha kan hre tlat dawn nia, theihnghilh miah lo tur aw. Awle tunah chuan rule number 3 kan lo zir leh tawng a, chumi hmain rule rule number 1 leh 2 kha in la hria em? Enge rule number 1 kha? Ai ka duh lo. A nih leh rule number 2 kha? Thuruk neih loh tur. Umm a tha lutuk. Chuan rule number 3 chu maw? Shout and get away, Au vak la tlan chhiat san rawh an ti nih chu. A awmzia chu mi in kha khatiang khawia him lo zawngin bad touch anga mi in an lo khawih dawn cheu chuan in feelings in a lo hrilh cheu a tiraw in in rilru ngaihtuahna khanin e hei chu ka tan a him lo e hei hei chu ka awmna tur a ni lo nih hi e tih kha a lo hrilh cheu a khatah khanin i A a tawp khawk ah chuanin au vak tur a nia, chuan in tlan chhia ang. Aw, in thei ngem? Aw! Tunah in au thei angem? Kan en chhin ang. Umm, an au chhin ru aw, one, two, three ka chhiar ang aw. One, two, three! Aw, a tha in van au ring khatiang ang khan au vak a tlan chhiat tur a ni chu rule number 3 chu maw? Ka zawt leh dawn cheu nia aw, rule number 1 atang khan ngun tawkin lo ngaithla zel rawh u. Chuan rule number 4 ah chuan tel midang hrilh rawh maw, midang hrilh rawh. I chungah khatiang ang khawih him lo, bad touch ang kha a lo thleng a nih chuanin mi i rin zawng te, i rin zawng tak kha i hrilh ngei ngei tur a ni. Hlimpui tunge khawvelah i mi rin ber? A nu ka ring ber. E, aw, tichuan i nu hnenah i sawi ang. Aw, ni leh midang le. Stephen, tunge i rin ber? Chu a pa. A pa, aw, a pa i hrilh ang. Maw, Hlute, nang tunge i hrilh ang? A nu. Aw, Tabi? A nu. Ni leh Marei? Aw, a nu, a nu te maw, a pa emaw te kha kan. kan hrilh ang. A nih loh chuan midang eng nge zirtirtute pawh school a kan miss te pawh kan lo ring thei maw kan rin zawng an lo ni thei tin ih kan u te pawh kan rin zawng an lo ni thei kan rin zawng ber kha kan hrilh ang. Tin a vawi khatna ah chuanin an lo an buai lai te pawh lo ni thei an lo ngaihsak lo thei maw khatah khan kan Kan hrilh nawn reng ang. Ka ring che, aw ka ring che alawm, ka pui ang che an tih hma kha chu kan hrilh char char mai tur a ni. Hrethiam em? Aw, kha kha rule number four a ni. One atang khan han sawi leh lawk ang ule, rule number one kha enge kha? Ai ka duh lo. Aw, ai ka duh lo tih tur a ni. Tichuan, rule number two chu enge le? Thuruk theih loh tur. Umm, rule number three kha? Au a tlan chhiat. Aw, in au thiam bawk a, kha kha chu in thiam ka ring a ni le. Rule number four kha? Hrilh tur. Aw, midang hrilh tur, hrilh ngei ngei tur a ni. Aw, a tawpna ber rule number five kan lo sawi tawh ang a, chu chu I thiam loh a ni lo maw? I thiam loh. I chungah khatiang ang bad touch, unsafe touch maw? Him lo deuha miin an lo khawih che, i tana him lo, i tana tha lo tura an khawih che khan i thiam loh a ni lo tih kha i pawm tlat tur a ni maw? Mahni inrintawkna nei takin hei ka thiam loh a ni lo va, ka chunga thleng hi keimah vang a ni lo a, midang sual vang, midang that loh vang a ni tih kha kan hria, kan Kan hre tlat tur a ni. Ka thiam lo a ni lo han ti teh u. Ka thiam lo a ni lo. Aw, i in in rilru emaw in taksa emaw a na zawnga khawih duhtu cheu an awm a nih chuan nangmahni thiam loh a ni lo va, i chuvang chuan e a a titu cheu kha chuan hremna an tuar tur a ni tih kha inhriat a pawimawh a ni. A bul atang khan han sawi ho sawi nawn leh teh ang u. Five safety rules a nia maw? Mahni mahni inven him nana dan kan zawm tur panga te a ni ta a ni. Kan hriat reng tur a ni. Hei hi pawimawh em em a ni. Rule number one atang khan sawi leh lawk ang. Ai ka duh lo. Umm a van tha em. Chuan rule number two. Thu ruk theih loh tur. Umm rule number three. Au a than chhiat. Umm va han thiam em ni le. Rule number four. Hrilh tur. Tunge hrilh tur kha? Kan chhungte. Aw, kan mirin zawng tak te kha kan hrilh tur a ni. Aw, chuan rule number five. Kan thiam lo a ni lo. Umm, a dik chiah. Tichuanin nangmahni-ah emaw kan kan hmelhriat kan thiante emaw kan chhungte emaw hetiang ang Mi ina an an taksa an taksa peng khawih thiang lo laia an lo khawih emaw, an taksa an ti na emaw, an rilru an ti na sak a nih chuanin ih nangmahni pawn in lo venhim sak thei a, maw inchunga thlen kher loh pawn in venhim sak thei a, umm Lungleiah hianin Child Protection Unit te pawh a awm a, ih dan hian kan ram dan hian naupang dikna chanvo an himna a ngai pawimawh em em a, chuvang chuanin hei kan district ah district tinah a awm a, kan district ah pawh Child Protection Unit a awm a, khang te kha biak pawh tur a ni a, tin Child Line number a awm bawk a, 1098 a ni a, pakhat bial pakua pariat maw 1098, 1098 han ti teh u. 1098. Aw kha kha khatiang thil thleng a awm a nih kha chuan koh vat zel tur, call vat zel tur a nih chu aw. In call thiam ang em? Yes. Enge child line number kha? 1098. A tha lutuk aw. Khat kha kha five safety rules Kan invenhimna tura kan hriat reng tur panga te a ni a, nakinah kan puitlin hun thleng pawhin kan hriat reng tur a ni a, nu leh pa te pawn hei hi lo vawn sak a kan fate kan hrilh fo a pawimawh em em a ni. Awle tikhan Personal Safety Education Programme naupang ten anmahni taksa an invenhim dan inzirtirna chu a lo zo ta a, a bul atangin step one atangin A tlangpui tak tak kan highlight thuak thuak ange. Step number one ah chuan special mi kan tih a, an hlutna kan inhrilh thin a ni. Hetah hian naupang te hi dinhmun inang lo tak tak ni mahsela ih khawvelah pianchhan nei mi bika siam an nih avangin ih an hlu a ni tih kan inzirtir thin a. Chuvang chuan an taksa hi anmahni venhimna tu, an venghimtu an ni tih inzirtir nan step one hi kan hmang a ni. Tichuan step two ah hianin feelings ngaihtuahna kan ti mai a, naupang te hnenah chuan tiang chuan kan hrilh thin a. Naupang ten feelings an hriat thiam theih nan tiin heng emotions hmang hian kan hrilh thin a. Sad te, sad feelings tih te, happy feelings tih te chi hrang hrang a awm ang a. Heng hmang hian naupang te feelings an neih theih dan kan inhrilh thin a. Hetah hianin kan sawi thui deuh hlek ang a, naupang te khawi hmunah pawh an kalin emaw an awmin emaw an feelings entir nana ih safe lo riau a inngaihna te, hrehawm tihna te, lawmna te emaw a lo awm pawh a, an feelings anga an sawi chhuah thiam theih nan feelings hrang hrang heng emotion hrang hrang hian zirtirna kan pe thin a ni. Tichuan pathumna ah chuanin body parts a ni. Hei hi naupang te an taksa peng hrang hrang zirtirna kan nei a, tah hianin hemi chart hmang hian kan hrilh leh a ni. Taksa peng hrang hrang tih piah lamah khan kan tum tak kan main focus a chu private parts bik hi a ni ta a, hetah hian naupang te a hma a kan lo sawi tawh ang khan savawm leh sazupui hmangin entirna thawnthu tawi te kan hmang a, kan taksa peng hrang hrang te hi hman lohna tura kan hman, hawlh luh lohna tura kan hman te leh kan ka chaw ei nan kan hmang tur a ni tih te ang ten naupang te indirect takin kan zirtir a, hetah hian nu leh pa te pawhin a kan hriat a pawimawh em em a. Hemi body parts bikah hian naupang ten an taksa peng hrang hrang te a nihna taka hmang thiam thei tur leh hmang turin ih naupang te inzirtirna kan hmang kan inhrilh bawk a ni. Tichuanin step four ah hian good touch leh bad touch kan ti mai a, khawih him leh him lo naupang te kan inhrilh thin a ni. A then laiah chuanin a ngial a ngang a, a ngial a ngan a han sawi rem lo chiah te kha a awm thin a, chuvang chuan naupang te inzirtirnaah chuanin kan thianten kan thiante kan pawt vak emaw kan hnek emaw khatia ang chi khan kan sawi mai thin a, an safe leh safe lo kha. Amaherawhchu hetah pawh hian kan tum taka chu ih kan chhungte hnaivai tak a ni emaw kan thiante emaw khatia ang chi hrim hrim a kha naupang ten feelings an nei thei a, khatah khanin unsafe leh safe lo kha feelings an nei tanga an hriat tawh avangin inzirtirna kha kan kan pe bawk a ni. Chuan a tawp berah chuan five safety rules kan tih a, hetah hian zawm ngei ngei tur dan panga kan siam a, chungte chu pakhatnaah chuan say no kan tih a, Aih tih tur kan ti a ni. Hetah hian feelings te, special mi te, good touch, bad touch te an hriat thiam a, an hriat thiam vek tawh avangin an feelings a zirin aih ka duh lo tihna hmun kha an hriat tawh avangin say no kan ti a. Chuan pahnihnaah chuan do not keep a secret tih kan hrilh bawk a. Hetah pawh hian a hma mi kan lo sawi tawh ang khan feelings te, good touch leh bad touch te an hriat vek tawh avangin eng hi nge thuruk him leh him lo An feelings in an thliar hran thiam tawh avangin thuruk neih loh tur tiin zirtirna kan pe bawk a. Tichuan pathumnaah hian shout and get away kan ti a. Hetah hian shout and get away kan tih kher nasan chu ih an awmna hmunah bei eh an awmna hmunah midang puihna rem mai tawh lo te pawh thil awm thei a ni a. Beidun tawp khawng ah khawk angah te pawh a ni thei ang chu. Chutah chuan Au vaka tlanchhiat tur kan ti ni. Kan au khan heta hmun hla taka mite pawn kan au ri kha an lo hre thei a. Ngawi tawp lo a au khanin a effective dawn avangin shout and get away, au la tlanchhe rawh tiin zirtirna kan pe bawk a ni. Tichuan rule number four ah hian tell kan ti a, hrilh rawh kan ti a ni. Hetah hianin keimahni ah harsatna, lungngaihna, hrehawmna kan lo tawng mai thei a naupangah a bikin chutah chuan ngawih ralpui mai lo a, Hrilh turin kan chhungte kan leina hnai, kan mirin zawng takte hrilh turin kan inzirtir bawk a ni. Tichuan a tawp berah chuan it is never your fault kan ti a, hetah hian naupangte chunga thil thleng tha lo tak thleng te pawh awm thei a, hetah hian naupangte hi an tihsual a ni lo a ni tih inzirtirna kan pe bawk a ni. Awle tikhan naupang pual a kan program pakhat PSEP, Personal Safety Education Program, chu kan lo zo ta a. Hei hi naupang te anmahni a invenhim dan an lo thiam theihna tura zirtirna a ni a. Naupang te min lo thlirtu te pawh kha inhlawkpui ngei kan beisei a, lo hmang tangkai zel turin kan duhsak cheu a ni. Tin nu leh pa te Kan pawimawh em em a, nakin zela kan fate lo zirtir chhunzawm zel kha kan mawhphurhna a ni a. Tihian program kan buatsaih thin a, school ah te, kohhran biakin ah te naupang naupang program ah te pawh kan neihpui thin a. Nu leh pa ten Enge zawhna emaw hriat chian duh kan nei a nih kha chuanin keimahni biak pawh theih reng kan ni a tih kha lo hre min lo hriat sak ula. Heng kan zirtir bakah hian nu leh pa te kha kan fate lo zirtir chhunzawm zel turin kan chah duh cheu a ni. Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Jesus is the winner man, winner man all the time. Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Woo! Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man all the time. Satan is the loser man, the loser man, the loser man. Satan is the loser man, loser man all the time. Loser man, loser man, loser man, loser man, loser man, loser man, loser man. Woo! Loser man, loser man, loser man, loser man all the time. I am on the winner's side, the winner's side, the winner's side. I am on the winner's side, winner's side all the time. Winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side. Woo! Winner's side, winner's side, winner's side, winner's side, winner's side all the time. Nu leh pa leh thalai te kan hlim viau lai hian kan fate an him em? Chhungkaw hmalam hun himna hi tuna i fate him leh him loah thui tak a innghat a ni. Naupang te hi kan ven him a tha, chutiang chiah chuan anmahni inveng him tura zirtir hi kan tih mak mawh a ni.